isuanen voinzirlai ngai thatu zong te in zawain chi beile pek ule tuntruma kan ngai thak tur thupuita na karon thlan chu kan thla amuang ani ti ani don ani chanchin tha zohna bung som paruk chang som thum pathum lo chiar taila heng thu hi in hena ka soi to hi keima hian in Thlamuanna turin khowela hian hreomin inom thin nima sela thlamuang takin omro ke in khovel kangamta atia atu thiang lim kan chiarte lalpan kan savai tan mal min som sakro se ring tu te hi thlamuang tur kan nia engwanga thlamuang tur nge kan ni ti zon han siam taila mishing ma saber evile adama kha pathian in du taka siam ania engkima thafam kima siam ani ni tinin pathian nen khanin nangle kei lim taka mai chana kanin komang mai hian mai chana anin kom thinani mase pathian hi pathian fair tak mai ania mishing ma saber te asiam hian robot angin du control thein asiam loti han shapot taila du thlang thein asiam tlat mai ni an du than nangeya ama chu mangaya athu oi turin adu ema chu pathian ina mishing te mindin dan ani tlat mai ni mase mishing ma saber te chuanin chu du than theina zalen na chu anlo mang sualta a chatuana boral tur an thla te zelpo chatuana boral tur kan lo ni ta ni chu engtin nge kan ria thei kan ti chuan bumtu setana kharul mangkhan na aron thoka ti chuan huan lai taka pathianin aya phallo theira kha ei turin evi kharon thlem thluta a ti chuanin pathianina du than theina pek chu mang sualta ti kan ria ni kan zawai mai hian ni tin mai hian somna kan thinunga lo thleng thina chu somna chu ithlang don nge don lo ti hi nangma thu ni kan pathian hian zaom takin min siama min ti lui lo reng khowela zaom ber kan ni mishing te hi chu wang chuan mishing ma saber te khan chu du than theina zalen na chu lo mang sual tlat maya chatuana ta na boral tur voin thleng mai hianin kan lo ni ta ni bumtu khanin theira kha ei ro uin thi don lo atia mase pathian thu chuan in thiang ti khania bumtu bumna chu chiang takin na lo lang ta a evile dama thakal zel voin thleng mai hian ni tin mai hian kan lein phum ta zoi reng mai ni bumna chu chiang khop mai engponi sela chul sual ra ngong su voin thleng mai hian kan tuara mitha an thia mitha lo pon thi thawa mi fel pon nan tur ve thawa mi fel lo pon nan tur thawa he khowela hian ang khatin chu an chedong khowela cheng te hianin chu sual ra ngong chu kan tur me gani samsum nga pakhat changa chuan ngai te kholona dinin ka oma kanun sualin mi pai alo tia kan nu le pa ma saper te kholona wangin nu pum chunga kan oma tang rengin sual sa bo che sa chatuana ta na boral tur kan lo ni ta ni chatuana ta na kan boral mai tur chu chatuan thi na kan chan tur chu pathianin ngai ngam lovin leilung pian tira tal to beram no lali so chuan chu athutiam chu ron hlen atum ta a rombung ruk chang som ni pathuma sualman chu thi na ni si a pathian thil thlon pek ero chu kan lalpa khrista iswa zara chuan chatuan nun na ni alo ti ni chu sualman thi na chu kan ai lali suan min thi sakta a chu pathian thil thlon pek iswa zara chuan chatuan atana nun na kan lo nei le theita ni awan ro pui em tro han ngai to wang taila he chanchin tha he thu cha hi aril ema athuk em ani engwang mo kan ti chuan engang pon hawarin in khom te ma viavin thil tha lo ti thin po ni maila chu chuan chandam na min soi don reng lo evi le dama bo chian na wangin mishing piang to zong hi nu pum chunga tang rengin sual sa chatuana ta na boral tur kan ni top mai ni ma se leilung pian tira tal to beram no ti in kan bible a hian lali so kristani na chu pon choina oma mishing de kan siam don ani chuan du thlang thein kan siam angai dona dinglam pon thlang theya veilam pon thlang theya dinglam thlang lo hian veilam hi lo thlang palta se tuin nge tlanang ti kha thu alo om dei doni chu atirin thu oma chu thu chu pathian hne na oma chu thu chu pathian ani atia chu thu ti sa lo chang chu lali so khrista hi nia chu wangchon atira khanin mishing te kan siam don ani chuan du thlang thein kan siam angai don sualam pangilo on ta se lo thlang ta se tuin nge tlanang ti kha keiman kathisenin ka tlanang ti in leilung pian tiratal to beram no lali suwa chuan chu athutiam chu asoi mai ani lawa atakin ron hlen atum ta
kalvaritlaanga kan sualna wangin min siam tu ngei kha soisak lum aron torani chu wang chuan chatuan atana boral tur kan ni na tanga chatuan nuna kong honsak kan ni le ba ka Thlamuanna tur he lo om reng lo ni ring tu te hian hei bak Thlamuanna tur kan lo nei reng lo ni hei ngun taka kan bel chian angai ni ma se hanin bi chiang taila kan thla muang rengem zona tam taka om thei ome kan thla muang lo khowela hian chatuan atana nunna kong hon kan ni le to a chu chatuan nunna changtura Krista thina le thole na varin mai hi kan ti tur choni ta chu Krista thina le thole na ring tu kan ni chuan engang pon he khowela har sadeu ma se kan thla muang tat maya aman min ompuya lali so Krista ro pui taka local huna afam kim na kan changdona chu huna chuanin engkim mai hi chin felin awm don ti po kan thathiamani ma se ring tu inti te ring tu lem lo poniang khowela piang to zong mishing te hi kan thla amuang rengem re thei kan hlau ema sum zongin pathian po ngai sakman lek lovin kan phar dora choli po kan ngai poimo zo tak thei lo ni hian alang fo thina ni tunang huna phei chuan khowela boi noya in tual vok na hluar em boka khovel hi amang ang tak zedani in do cha kina tui hala mun tina thina ten thla zara he kan zora ma nge po lo thleng tura kan be sei lo tual thana ra phlak tak le silai me perawanga thina hialte chung tiang su alo thlenga chung kan son me kani chu wangson heng kan ma thil lo thleng sang har sana lo thleng sang te hian min ti har don lo mi ti hian tuntruma hian thucha toy kan han soitel du bokani han ngai to wang taila re thei lo interview poni mai thei thiam lo bi greu pon ilo in she mai thei ma se lali sual hat pha nan hian eng chhun lam mai chhun lam tling zo a om lo ni ti kan hriat tel po tulin ka hria mathai bungruk chang som ni paroka chuan chungleng sawa te hian bu an tu lawa an at hek lo buin an seng lut hek lo ma se in pa wanami chuan a chom si atini chu wang chuan ring tu te Thlamuanna nget tak mai pathian in min pe a chu Thlamuanna nget tak mai chu chang tur hianin kan tha kan hun le ni engkim mai hi pathian tan kan lo seng ral tok lawa kan thlai lo muang lo mai ro ni achan chu engang pon har sai lo in ti po ni mai thei pathian a lom na Thlamuanna nei to chuanin chu ba ka hausak na thuru ki om lo shim ani chu wang chuan re thei lo interview em tu na khan hanin ngai to wang ta la kong sang a hian pathian rong bol na po a khovel thil a na te po niang chu them lo bi greu pon ilo in sia po ni mai thei ma se kong eng ki mai hian ithil ti me khan lali su hlat pha na na chuan namilo man thin ka chuan nam tling zo om lawa ama nei nan hianin engkim mai hi kan mangjok turani ti kan hria dangai achan chu eng wang mo chatuan nun changle thei turin kong hon sak kan ni to a chu chatuan nun kan chan no na tura min dal tu reng hi kan vai kian vek angai ni mathai bungruk chang som ni paroka kan chiar ta gang khan chungleng sawa te hian bun tu lo an at hek lo buin an seng lut hek lo ma se in pa wanami chona chom ati thlat mai ni keini suala tu to mishing te hi ama nun nge kan tan lali so Kristan min hlan saka chu wangin heng kan momo dang zong po hi min pedon ti hi kan rin ngam atul em ani kan momo zong hi pathian hianin keini a hian a hrachiang ema kan momo nia kan hria te kan momo alo ni lo fo kan momo dik tak su tharau thiang lim hi ani thlat maya tharau thiang lim kan momo zia kan hrachiang lo renga kan pathian hianin kan momo zia hi keini a hian a hrachiang em ani chu wangin engting e soi he khovel thil chu he khovel thil ni ro se boipui lo turin minti ani bik lawa kan boipui veng chu ama ro chu chatuan nun kan hlat pha na tur kan hlo pha na tur thil chu kalsan ngamemo tlema han nei lo deuh po atul ani chuan nei lo kha atul ani mai chu wang chuan engting e soi aram le afel na chu zong ma sa ula in momo chu ka peng chu ti lo in momo dang chu ka ti sak vekang chu min ti so kani kan momoi kan pathian in asha chiang na tu kan momo dik tak chu ama ne na in zom na nei hi ni a chu boipui ma saila aba khi min pedon ring tu te thamuang tur kan ni pathian le setana in down mek na hian kan tel ve veka tlom to setana nung zui chu tu man kan du lawang chu wangin a nung kan zui lali so hi ne na chang to ani a ne na chang tu kan zui na hian re thei deuh mai lang har sain lo hri om deuh chang om ma se kan be se eng khowela tian thil thleng lovin midik vak lo te po an din chana khovel po ni nge ye
ma se ne na changtu iswa hnung kan zuina hian heng har sana rang rangi lo thleng thin ma se chatuan nu na kan la nei don chatuan nu na min la pe don ti hi kan threng turania chu nun chu kan dam chan he khovela kan la om chan krista rongbol tur kan la dam chan po ni reng ani chu wang chuan ngai thatu tu tak tuna tang nge hian chu Thlamuanna chu nei tur hian theito pin tran lo la la mishing le mishing aim pek ngot thailo I fight ve nga ya I zon ve nga ya kan pathian hian min pe ka tum perania chu Thlamuanna chu mina nei to chuan he khovela hian aduangin thil thleng vek lo ma se mi angin sum le pai po lo nei lua lo po ni se min Thlamuanna nei to chuan chu nun chu ho sakna pathianina khovelina pekang chuwa ka pek lo chu hi ati Thlamuanna khovel finna thiamna aya hluzok chu ni chu nun chu char vek tur hian Krista hian min tu em ema tuna tang nge hian chu nun Thlamuanna nge chu ilo nei ngei thena turin theito ba tang turin kanin somani chu wangchon ngai thatu zong zong te Thlamuanna nge tak in lo nei vek thena turin athu kan soite lalpan kan zawai tan mal min som sakro se isuanen winsir lai ngai thatu zong zong te in zawai in hun man nuam nilen nuam vek ole